ani dan ani tlat sia ziak tu sang te Ronald Hebrai bung som chang som pasari le som pariat an sual te le an bo chiat na te ka reng to lovang ati sia ti chuan chu tiang te ngai dam na apianga chuan sual tan thil hlan a om to lowani kan sual tlan tura mi hringa lo chang pathian fa pamal nei chun kan sual man kan thi ai thia a tho le na a ati tur ati zo khan Krista chuan sual nei lova ruat vek kan ni to sual ti thin kha chu cross a ti hlum mak ani to a tho le na a chuan mi hring thar sual nei lo le pathian ma a thiam changa min ruat ringot mai to ani kan tel ve lovin Krista chuan pathian rem ruat na in kan sual man min lo tlak sak vek to ani khamia wang khan ti mai hian chandam vek kan ni to ma se kan thiang hlim na Krista rin na a lo chuan thiang hlim na kan nei lo mi hring ma sa suala khat khachu crossa chinral vek ani to awangin Krista rin na lo chuan nun na kan nei mi lo ani tuna kan nung hi Krista a chuan pathian ma a soisel bo kan lo ni ringot to mai ani kan rin Krista chu sual na le fel lo na a soisel bo ani tlat wang ani nun na nei to lo pathian laka thi kan lo ni vek to ani kha ma se pathian chuan min mangai em awangin a fapa Isua chu kan thi ai thi tir zokin thi na ni a tho le na nen chuan nun thar min lo pe to a kan sual chinral na a chuan ngai dam mai ni lovin kan pu ma saber awanga kan ni sual le hun kal to zong zonga kan lo ti sual to te kan ti sual mek te thlengin min hriat reng sak to lovin min thei ngil sak vek to Krista a om te chuan a thiang hlim na kan lo trom pui to tlat sia hetianga fel na reng reng nei lo te Krista Isua a sual nei lova ruat kan ni mai hi chu a hluani pathian hi chu a tha ni ma ni po in chandam thei kan om to lo laya Krista a pathian kan chunga alung oi tamai hi chu a ro puyani kanin hu thin dan mi hring hlui kha chu athi to Krista a chuan thil siam thar thiang hlima ruat le thiam chang kan lo ni mai to kan thiang hlim na Krista a kan lo om renga sual laka kanin thiar filim tlat chuan akianga kan cheng kum khua theyang mi ten kan sual min hriat sak reng ma se Krista a kan om chuan pathian chuan sual na keima ania amu to lo fel lo tum to lovin kan fel na Krista a intulutin felin ilo om to mai zo khang u hei hi pa pathian lung oi na le lom na berpo ani thiam kan chan theinan diabola na tho te chu aron ti boral to a boy ngong kola tang le turin Krista chuan min chandam si lo Kolosa bung thum chang ni tanga chang li chung lama thil oma te chuan inril ru ngat tlat ro leya thil oma te chuan ngat lovin in thi to a in nun na chu pathiana chuan Krista nena thurukin om si a Krista kan nun na chu alowin lar huna chuan nang ni po ama nena ro puizinga inin lar ve anga lalpan mal som chewro se